Vawiin hi January ni hnih sanghnih sawmhnih paruk a lo ni ta a, hei zain chu vaithang an kam leh a, tlaiah ka kam hman viau lo a, eng emaw phone lampangah thil tih ngai ka nei avangin thiante kam zawh vek hnuah tiang an kam ve leh a, thiante khu lam an awm a, kan lo ah bing deuhin kan vit ve mai mai a ni a, tiang chu a ni a, hei ka en der a, ih dar ruk a ri tawh a. Chuvang chuan thiante chu khulam an lo awm a, zain chu ka kam hman vak lo va, thiante kam sa en tawp aiah tiin han vit ve mai mai a tlai khaw hnuah phone khawih pahin hei ka awk ve leh ngial tho mai thim hlim tak tak a ni linga ruk sava nen pasarih a nih hi hei sava nen. Pasarih lai kan lo awk ve a, thente nen zang erawh awh dawn hriat lova, kam lai te pawh ka rawn ti lang hman lova, chhan chu video la hman ka ni lova, phone khawih reng ngaiin in ka awm a vawiin chu chuvang chuan in hriat theihna pawh ka ngen a, zana kan awh dan te zinga kan awh dan te ka rawn ti lang mai dawn a ni. Awle min lo ensak leh theuh dawn nia. Ram chhuak te e a puar ve hei mister hranga a rawn haw chuti mi ha a puar em awk tha deuh aniang hei lai thlam kual mai mai hi chawhmeh tur ka lo zawng he ha thiante zarah zai chu ka mawi dawn e. Eva lian ve thiante zarah ka mawi dawn hei an vei thang kam en tawp aiah ka tih ka kam tlem ber a ka kam rei ber a ni he hrang phawrh tak tak teh hei zanin chu min awi nung dawn a nih hmel a. Zia lo khawp mai inthlahrun awm viau na phone khawih pah thei thang kam chu sawt lo em mai pahnih pali panga paruk pasarih pariat kha miss thian pachhara meuh a rawn chet tawh chuan a vawi khat kam na khan a zia la hre vak lo a hei a vawi a vawi hnih kam na thang a vawi hnih kam na chuan awk ta teuh mai. Ka aw lian ber. Tu awk lian lian ti la e ka aw la lian zawk a nih hi hrang. E pahnih pali paruk pariat sawm sawm pahnih sawm pathum sawm pali sawm panga sawm paruk sawm pariat sawm pariat sawm pakua sawm pakua kan awk der mai sawmhnih pakhat a lu nung chuan hetah sava nen. Hnih hnih e hei chawhmeh tur chu duh ai tam kan hmu e kinah kan en ang vaithang kan vel ang eng vel chu ni huhuhuhu sazu chhum e tui dawn ser ser ve pum chhum hmiah mai e ha. He lamah sazu rawh hei rawh tur la awm ve anial a ni maw meipui thau maw a kha chu va lian peng peng ve mister hranga leh mister chhartea ka vei thang kam chu khan lo hle mai a lai chu A vei thang kha chu kang lo sela vawk pate a ni mai vawk pate lengser ka va la lawk mai aw chaw kan ei thei ta. Heng hmarcha la thlang dawn mi hrang hmarcha ai a thak a nia hei sazu an pum chhum hmiah mai a ni chuan a tui kha kan bei a leng ser te nen in mar deuh teh ang aw hrang han keih deuh hmak teh kha sazu kha. I hmarcha chu va thlum ve. Sazu mawng atangin kai hmiah mai a tui a bung chiang khawp mai sazu mukbang a ni mai tikhan bawlhhlawh pawh tui ang a thau ropui mai sia maw sazu thau chu tia tih hi tui ber a rim reh miah lo hian. A rim hi a ti tui tu ber a nia. Kha ta kha tui thak kha. Aw pang e. Tui lo thei lo pawh ram mai a maw. Chaw tlak duak vel mai a ni. A keih tak hi chu ka ngam ve chiah lo a. Ner sak mai tui em em mai a ni. Vawiah pawh a bung tawi tawh e. A lu hi ka ei duh miah lo kei. Lengser inpet zut ang hmiang. Um a tui kan ti e um chaw pawh kam duh duak duak hle mai hei sazu kha aw hei thau thau a lo awm nia bawih a. Hei pawr a mi. Kan ei zo lo nge bawih a. Sazu ral. Aha. Bapa te tan e. A bung hmuk zel mai ni mipa hmaah chuan sazu te che bung hmak tur ni ringawt mai ni a chek a ril a puah bawk a ril a thlak tel bawk a tui khawp mai khang changkha hnah kan thlak bawk kha fek bawk a a va han tui ni narawh em. Hei la awm hrang a ei tur hei ka ei lai heta hi ka ei lai a awm bawk ka bung rum mai ni kei chu awm thei hian bung hmawk ang a chi an phul te te a eee thleng ngat ngat mai ni tui hmaih hmaih e Hei min dah nil khawp mai sazu pum chhum ei na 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 ah chuan eee hmaih hmaih mai a eng luni pa nge nge aw pariat kan chhum a hei a tui bai a tui a chek a ni deuh ber e. Pariat kan chhum pali ka ei a. A hmuhnawm khawp mai hranga chaw ei Mister Hranga sazu bung hmak hmak mai ni min tlawm khawp mai tawrh a bawih a kan hneh lo a ni e a ri hmak hmak mai ni ka chhungah A lu kha i thial vek a mi a ri muar muar mai e tui e kan puar tlang e ka ri a nih kha umm kan puar tlang tur ang a ang e khai a va mawi lo ve awle an tawk ang e a aw ka hei chu saten awm tlat e khai va tha lo ve hei a lu lo ei bung daih mahse ka duh loh ber lai lo e ni lo a thluak a hip a nih hi tha lo hle mai a sate va ngeiawm ve Pakhat bak ka awk lo ve. La awh thelh hle a. Hei ha awh tur awm lo ve. Thiante in lo aw deuh nial lo phei chuan an beidawng dawn a ni. Vaithang a seh chat leh tawh. Hei ham. Maw? I per thluk kha. Aw. He pahnih chiah ka awk a ngaihna awm lo sate an awm bawk sia pakhat phei chu ke chauh ka chang he ka perh ka ka hmu hman lo aw e hei hi ni maw hei sate ei thluak a hip ti chiah hi ka awk hranga awk tam ang kawngah hranga awk deuh teh tam alawm phawrh zaih zaih mai lo ha awk tam alawm an puitling tlang bawk sia tunlai sazu chu an tui hnai an puitling tlang tawh a an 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 puitling tlang tawh a umm tam deuh awh kher a ngai lo tunah chuan maw awk theih loh chuvang chuan sawmhnih leh engzai kan tih kha chin kha nih thum ami ni khat kei a va awk te ve ka zawng ka awk ani te vel lak hnaih viau ngai ni. Umm hei rawn awk nial tur ang a pakhat bak a pahnih a lian hlawm hle mai a umm a pali panga a awk teuh alawm ehh khei pakhat. Haw hra an chhiar teh kha nga te ka hriat theih miah loh vawiin tlai khan awh pahnih pali paruk pasarih pariat pakua sawm sawm pakhat pali paruk pariat sawm sawm pakhat umm pas pariat ang siam an lo umm sawm sawm pakua sawm pakua e sawm pakua sawmhnih ni khat ni hnih ni thum ni li ni nga ni ruk ni sarih ni riat ni kua sawmthum thum khat thum hnih thum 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 leh thum nga sawmthum kan cross ang ka ti kha ka ring dik hle mai thum nga hei nen thum ruk tlaiah pahnih kan peih a thum ruk thum sarih thum riat chu a lu nung chuan sawmthum pariat kan awk tawh a ni chu an duhawm tawh a ni aw hei tui hnai ta e an sapui halh tawh mai a ni an hlu vet vet tawh a ni aw kan hralh phal tawh lo hrim hrim tih vel chu a ni. Keimahni pawh hian kan kham thei lo a ni. Tiang vel chu ni zu pawl sa dik tak a ni tawh a ni. Umm tikhan kan rawh leng a thingpui te kan in ang a umm kan hahdam thei a ni mai. Umm a lawm hle mai tih zat kan la awk thei hi maw. La ti ang. Sazu rawh. Thau teng teng a ni awm te tui ka keih nghal mai dawn em mawni. Hei sen thap mai bawk se kawng hei pawh a cher lo tih hriat. Vur chu a la kat rang vel a ni. A var her mai thau chu. Eee khe tui dawn en tawp mai a ni a rim a rim te a tui a hmui chak tawh mai maw. Vawi thum chaw bar ah heng te chu a bawp atang han keih thla hmak mai la. A tui lo thei lo hi an tawp mai a ni. Hei thau tha ker ker tak a ni tlem in rawh hneh ve deuh sazui chu rawn rawh hneh ila a tha a rawh hneh te hmin taka chhum te hi tui dan a ni ni pawh tul niin a rawh a pawh emaw ka tia thau a ni thau mah mah a ni thau in a hnawh hlum tho tho ang awk lo mai la maw tih vel chu a ni. An thau lutuk hi an a thei a ni. Nge. An lu hei ve zunthlum an vei lo maw tih ho hi chuan. Ka aw pakhat phei kha chu kawng pawm mawm vek thau lutuk. Vei thang pawh mawm hlap mai lo ang aw na. Chawt lang ngei na um zui mai chi ni kawng pawha. Va thut chawt lang keng lova thut chilh mai chi ni. Mister Hranga pawn rawh thau khawp mai. Hei a. Hei hi tui hmel lutuk hei sen thap mai. Vawk thau chu net te ni. Rawh zar zar ang aw kha rawh tur lawm ve nial bawk sia. Sakar rawn kal diah diah mai an lian tha hlawm hle mai hei sakawr kumin chu sakawr a ngai tlat thei kan van nei a buh chhek tluk tluk ngai lo khan sakawr an chah thleng a hei phulpui lampangin tha hle mai kawng a hahthlak teh lul nen a khal tu te in hah ve khawp ang hei ha hahthlak em thlak vak lo e a kawng hi hahthlak a ni a sawmli vel niang he sakawr tha an la pet zauh zauh mai phur ruk ni lo tin thum phur hnih zel an phur ang a tih ho hian an va hmuh nawm ve hii tah khi khi mi let liam ah khian la kal dawn a ni hah khawp ang. A thlak em? A thlak lo e. Khawi tang nge rawn kal kha? Ngaizawl atang. Ngaizawl? E a nih chu. E khi khi ta tang an chhuk thla ni ni zan chu kan nasa lo khawp mai. Pahnih mawni ka awk pakhat. Pahnih zawng kha a ni a ni lo pathum chiah ka awk zingah a lian leh pek e hei chu umm hra an pasal tha tlat ai van awk lian thei em em ve a eng awmzia eng hlun i pa che tlat hrawl ve a mister hranga che thei tlat. Zan nizan chu e kha pahnih pali paruk pariat pariat lai awk alawm oh hello oh hei thlam ah kan la awm zing kan a va han lian em em ve aw mahni ai chuan kan zia ve deuh ang e hei lian lutuk enge hawi hmanhmawh tawh ami tiang rual thah hi sawm panga a tiang rual pathum pali hei hei chhung tlei a ni mai ten maw chhung tlei tiang chu a hlawk hei sazu hi a vang tawh hrim hrim a kum a thar ang hian kum thar tirah hian awh hi a har thut zel bawk a chuvang chuan hei kumin chu kum thar tirah january ni hnih ah kan kam a hei rin aiin kan la awk tha khawp mai helama hi rawh sa hei sawmhnih leh pakhat nizanah sawmthum leh panga kan awk a Sakhaw nei lo tan chuan biak tham a ni biak tham a ni hei an la master che dawn an la te ka ti heng ho hi tinge an la tam em em ni ha ha awk leh teuh mai sin. Tam lutuk ringawt sava te eh aw hnem e eh hei hi a dum ang chi kha ami hei sazu dum tam e hei pawh lian tam zu eh hei kan van awk hnem em em ve eh nizan chu ka che thei thlawt lo ni kei thiante zar ka zo dik tak a ni nizan chu ka tan chuan a ngaihna awm lo a ni e thum nga thum thum sarih thum riat sawmli li hnih li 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 ruk li riat sawm nga nga hnih nga li nga ruk. Nga sarih nga reng a sawmruk chiah chiah ang vel nung chuan an awk a nih chu he an awk tam khawp e eh tun ang lai angah chuan a thal tuk hei an awk vak bik lo midang kam pawh maw kam an awm a nih pawn an awk tha vak bik hauh lo vang. Tiang vel chu awk tha pawl tak chu kan ti tho dawn a ni. Eee khai lunglen thlak dawn ruih ruih hle mai chu a ni chho ta. Tikha chuan bungrua te ka inhawn chho mek zel bawk a. Umm tikhan kan duh tawk a mixer hranga leh hei bawia eee te kan nena an kam meuh chuan kum dang chu an kam ho ngun a kum hi chu kan vawi khat kam ho na ang a nia kan nia pathumah chuan maw chuvang chuan kan awk tha tho a ni sazu van tawh lamah chhara rawn haw chauh a chuvang chuan kum in chu kan kam ho tlem ta a ni umm a tam lutuk e duh tawk ang aw.